Thuruk ril mak chu ka hrilh ang cheu, Isua Krista Kalvari tlanga thing kraws an khen beh kha maw? Darkar ruk chiah chiah an kheng bet a, zing dar kua atanga tlai dar thum chhung Isua Krista kha darkar ruk an kheng bet a. Engati nge darkar ruk an khen beh kan tih chuan he khawvel kha Pathianin ni ruk chhunga a siam vang a ni a. Khawvel dam nan Isua lo kal a, darkar ruk Isua Krista kha Kalvari tlang kraws ah an kheng bet a. Marka bung 15 chang 25 chhuk thla ah khan ti hian a inziak a. Zing dar ku atanga tlai dar thum thleng Isua chu darkar ruk chhung an kheng bet a. Kan Mizo Bible ah chuan feh leh san lai an ti a, Isua an khai kan tan hun lai kha. Zing dar ku atanga zing dar sawm ah chuan an ni khat ni a thil siam. Dar sawm atanga dar sawm pakhat ah ni hnih ni a thil siam. Maw 11 atanga 12 ah ni thum ni a thil siam. 12 atanga dar khat ah ni li ni a thil siam. Chutiangin he khawvel damna tur atan Pathian Fapa chu Kalvari tlang cross a tuar a. Dar 12 chhun dar 12 chhun lai tak a nih chuan niin eng a chhuah ngam tawh lo, eng a ti nge kan tih chuan darkar li na chiah a ni. Ni li ni eng nge a siam kan tih chuan ni leh thla leh arsi te an ni a, a siam chu. Pathian Fapa in Kalvari tlang cross an dam lehna tura Kalvari tlang a tawrh lai chuan he khawvel chuan enna a chhuah ngam tawh lo va, he khawvel zawng zawng chu a lo thim vek a. A va han ropui tak em tiraw? Khawvel dam nan Isua Krista tawrhna hi tlai lampang dar thum behliang mun hun lai nih dawn lai chuan Isua Krista chu a hnuk an chat chiah kha. He thu hi a va han ropui tak em! Eden huan atanga mihring hnawh chhuah an nih kha. Mihring leh Eden inkarah chuan cherub in khan daih vir tawn zawk zawkin a veng tlat a. Chu Eden awmzia chu Pathian chenchinna leh awmpuina tak taka mihring hian a chang zo tawh ngai lo. An inkarah dai dangtu cherub a awm tlat mai ni. Unau duh taktu mak deuh mai chu maw? Ti hian a inziak a, Exodus bung 36 chang 35 chuan, Kha biak buk a hmun thianghlim ber leh hmun thianghlim inkar a puan zar ah khan maw? Exodus bung 36 chang 35 chuan kha puan zar ah khan cherub lem chu tah tel a ni a, kha puan zar ah khan cherub lem chu tah tel a ni, cherub lem a lo chuang a nih chu. Kha Isua Krista hnuk chah chiah khan kha puan zar chhah lutuk in chiruk vel an tih kha a chung lampang atang chuan a rawn thler a, chu cherub chuanna puan zar chu tih thler a ni a. Chu chuan a entir chu maw Eden kawngkhar an hawng leh ta, Pathian leh mihring inkara puan zar chu tih thler a ni a. Hallelujah Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu Kalvari tlang Kraws ah chuan ni ruk nia thil siam zawng zawng te an dam lehna turin Isua Krista chu darkar ruk haikan a ni a, mihring te tan chauh pawh ni lo, khawvel amah avanga dam lehna turin Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Darkar ruk chhung khan ni ruk nia thil siam te ai a awh a, Mihring ka tan chauh pawh ni lo, khawvel a dam lehna turin Isua a lo kal a. Kan Pathian thu chuan tihian kan hmu, Adama ah chuan mi zawng zawng an thi thin ang hian Krista chuan mi zawng zawng tih nunin an awm bawk ang. Adama tlukna avangin he khawvel chhiatna bawiah kan tlu a, vawinia tunah Isua Krista avangin vawinia hian nunna ah chuan lo lut la, damna lo chang la, malsawmna lo chang la, hmuingilna tunah hian lo chang ang che. Hallelujah.